Leviticus bung som palina tin lalpa chuan Mosia bia hei hi phar in then nia ati dan tur ani ang puithiam hena hruai tur ania tin puithiam chu dai pona akal chuakanga tin puithiam chuan a enanga tin ngai te phar chu a phar na hri adam chuan puithiam chuan a in thian tur chu savanung thiang pani le sidar thing le lazai sen le husop ken sak turin thu ape ang tin puithiam chuan sawa pakhat chu lumbela luitui chunga tal turin thu ape anga savanung chu sidar thing te lazai sen te husop te nen chuan akenganga luitui chunga savatal thisena chuan anim vekang tin pharna laka in thian tura chu voisari athe anga athiang hlimti aponganga tin savanung chu rama achuang tin a in thian tura chuan apuante asuanga a in met kong vekanga a in bul turani ti chuan a lo thiang hlimang chumi zoa chuan riamhuna akalanga ama ero chu apuan in pon lama nisari a om turani tin heti hi ni anga anisari ni chuan asam zong zong le akhabe mul le amit ko multe amet konganga amul zong zong amet kongang tin apuante asuanga a in bul turani ti chuan a lo thiang hlim to ang tin ni riat ni chuan beram no apa pahni soisel bo le beram no anu pakhat soisel bo kumkhat mi le changphut thilhanatan changphut dip tak efa mun soma thena mun thum hriaka me le hriak lok khat akeng turani tin athian tu puithiam chuan in thian tura le chung thil chu in biakna puan in kong kabula lalpa ma a ada anga tin puithiam chuan beram no pakhat chu hriak lok khat nen chuan ala anga bo chiat thoinan a hlananga lalpa ma a then thil hlanatan then turani tin sual thoina le halral thilhan antal thinna mun thiang lima chuan beram no apa chu atal turani sual thoina chu puithiam pual ani ang bokin bo chiat thoina po chu puithiam pual ani sia thil thiang lim tak ani e puithiam chuan bo chiat thoina thisen chu ala anga in thian tura beng dinglam mora te akut dinglam zung puya te ake dinglam zung puya te anoyang tin hriak lok khatami chu puithiam chuan ala anga ama veilam kut pha a achunganga puithiam chuan akut veilama hriaka chuan azung tang ding lam animanga hriak chu lalpa ma a akut zung tangin voisari athe ang tin akuta hriak la om zong chuan in thian tura beng ding lam morte akut ding lam zung puite ake ding lam zung puite a bo chiat thoina thisen chunga te chuan anoyang puithiam chuan akuta hriak la om zong chuan in thian tura lu anoyanga tin puithiam chuan lalpa ma a in remna asiam sak turani tin puithiam chuan sual thoina chu a hlananga athiang lim lona awanga in thian tura chu in remna asiam sakanga tin chumi zo a chuan halral thilhan chu atalang tin puithiam chuan halral thilhan le changput thilhan chu mai chama chuan hlananga puithiam chuan in remna asiam sakanga ti chuan a lo thiang lim to ang tin mi rethei ania chu tiang chu atlin lo chuan beram no apa pakhat bo chiat thoina in remna siam sakna na then tur le changphut thilhanatan changphut dip tak efa mun soma thena mun khat hriaka chopol hriak lok khat nen akenganga tin thuro tuak khat emo parvano tuak khat emo anei thei zok zok apiang pakhat chu sual thoina pakhat chu halral thilhana aniang niriat nia a in then nan puithiam nena in biangna puan in kongkabula lalpa ma a arong keng turani ti chuan puithiam in bo chiat thoina beram no le hriak lok khat chu ala anga tin then thilhana lalpa ma a puithiam chuan a thenang tin bo chiat thoina beram no chu tal anga puithiam chuan bo chiat thoina thisen chu ala anga in thian tura beng ding lam mora te akut ding lam zung puya te ake ding lam zung puya te anoyang tin puithiam chuan hriak chu ama kut pha veilama abunanga tin puithiam chuan akut veilama hriak then khat chu akut ding lamin lalpa ma a voisari athe ang tin puithiam chuan akut a hriak chuan in thian tura beng ding lam morte akut ding lam zung puite ake ding lam zung puite a bo chiat thoina thisen chung taka te chuan anoyang puithiam ko ta hriak la om zong te chuan lalpa ma in remna siam sak turin in thian tura lu chu athi turani tin thuro emo parvano emo
anh ấy thấy zok cái piang bạc khát chú ala nanga anh ấy thấy zok cái piang sual thôi nan bạc khát haral thil lana bạc khát chang phut thil lan nè chú tiang zon pui thiam chuan in thian tur chu lalpa ma in rem na asiam sakang hei hi par hi ve in then dan ang klin lo te ta na dan ani ti in tin lalpan mosia le arona abia lua tura ka pek cheu kanan ram in lu huna in lua tur ram khoi ina po par hi ka da chuan chumi in nei tu chuan he ina hian hri ni om tak omin ka hria ti in pui thiam a hril turani tin pui thiam chu hri en tura alu ma chuan in chunga thilom zong chu bolhlo a chan lo nan in chu ti ro turin pui thiam chuan thu a pe anga chumi zo chuan pui thiam chu in en tur chuan a lu tang tin hri chu a enanga tin ngai te hri chuan a hring lam deuh emo a sen lam deuh emo a bang a ei khuar to a bang a ya phaya alan chuan pui thiam chu in ata kongka a chuakanga in chu ni sari a kharang tin ni sari nia pui thiam chuan a ve en le anga tin ngai te hri chu banga a lo trai chuan hri om na lung chu lak chua dai pona mun bol hlo a pai turin pui thiam chuan thu a pe ang tin in chung lam chu a zia vel tiranga tin lung charna an zia kho chu dai pona mun bol hlo a an chungang tin lung dang an la anga chung lung huna te chuan an da ang tin lung charna dang an la anga in chu a belang tin lung alak chua in chu a zia a bel zo nuwa hri chu ina a lo chua le chuan pui thiam chu a valu tanga a va en le ang tin ngai te hri chu ina a lo trai chuan chu ina phar chu a nget chi ania in chu a bol hlo ani in chu a thia tanga a lung te a thing te a lung charna zong te po tin dai po na mun bol hlo a thiar chuakang tu po chu in khar chunga lut reng chu tlai lam thlengin an bol hlo bokang tin tu po chumi ina muwa piang te chuan an puan te an suanga tin tu po chu ina cho eya piang te chuan an puan te an suturani tin pui thiam chu alua a han en vela in chu bel that ani nuwa hri chu a trai lo chuan in chu a thiang hlim ti pui thiam in a puangang hri chu a kian to awangin in then na tur chuan sawa pani le sidar thing le la zai sen le husop akengang sawa pakhat chu hlumbela luitui chunga atalanga tin sidar thing le husop le la zai sen le savanung chu ala anga savatal tak thisena le luituya chuan a nimanga in chu voisari atheang tin in chu savathi sente luituite savanung te sidar thing te husop te la zai sente chuan a thianang savanung ero khachu khuwa atangin rama athlo chhuat tir turani chutiang chuan in tan chuan in remna asiamanga ti chuan a lo thiang hlim to ang hei hi phar hrichitin reng le pupang lia chungchanga dan chu ani puana phar om le inami te pong te khir te bol chungchanga te po a thiang hlim lo lai le a thiang hlim lai ko mu na turin hei hi phar chungchanga dan chu ani ti in